Unaw pahnih te chuan chaw ei turin dawhkan an kil mek a. Pakhat zawk chu Tom niin pakhat zawk erawh chu uan ani. Tom chuan suit mawi taka ha a, businessman hlawhtling tak ani bawk. Uan erawh chu nitin in hlawh a hunhmang thin ani. Chuti lai chuan an nu chuan ei tur tui hnai tak chu ron chaw-in Tom a hnenah chuan a ron pe a. Tom, ka Fapa duh tak, hei hi itan liau liau ka siam ani hi. Tunah chuan consulting firm thatak inei to a, chak taka iyo Hmangaih Meuh phurna asang si, chuwang chuan ei tur tui hnai tak tak hi e ngai ni alo ti a. Tom po chuan nie kanu tunah hian in saklai tom tak kan nei a, na thok tu tom tak ken kol boka. Sum le pai po atlem lovania, heng zong zu hi keima ko tania o ti in phur tak chuan anu chu alo hril ve a. Wan chu lo tong ve in thlung tak chuan kanu nitin na thokin ka chuak ve thina. Chame tui hnai engma ka chang ve ngai lo. Khoi takin sa sang khat chok te chu min pe ve theilom nei ti in anu hnena chuan alo dil ve a. Ma se anu chuan a theilo ti in alo chang burmai. I unaw pa ne na in khai khin tur hi ini emni ani chu en la sumdong hlawhtling takani a. Ama in farm nei in en kolasin nangkha engei ni ve mi hlo cham mai ini kha ti in anu chuan a hau ta hrep mai. Kalakatang hian du sakna khongai na le lainat na dong tur chuan in be sei hau song che ati chunzuma. Wan chu arel ru ana kher mai athut na tang chuan loading chuakin nie kanu chuting chuan isei don mo achan lewang dik tak hi ishelovem ni atirte tangkhan tomatan ti in engkim iru man chin anilom ni theito pin na i thok chin ti ka sia iko ari lutuk lavin theipa to pin ka pui ve thin chen i kha ha takana ka tholain nang chuan kan nei zong zong engkim tomatan ilan chin ani kha private tuition ilaksaka university traberbera zirna senso sang takni ma se ikaltir ani lom ni azir chu theinan theipa to pin na kan thok du na in lampang aboi pui ngai mi ravin kein kalo enkol thina sin azir chu nuwa company din theinan lot ilak sak zuya engati nge kanu I Fapa kan ve talovem ni tomatan hian theipa top ka chua vesin zirna hi chunjom du lo kan leinem kan chung ko din munin azir lova kan mau zok talin zirna a chunjoma a hlotlin theinan ti in kein in lampang kalo enkol thina ni kha no pangte si in chung ko pa din mun ka chelani kha ativeta aril ru chu ana kher mai anu chuan engtin moiti kasum le pai man dan chung chang te iron sei chu ka mo khang thila kha ti dik lo ka nem ni kasum le pai ani a imuem ka ti solo view chu ani hi ti in tom chu akoka aluwa te chuan an fo sak vela wan chuan anu dan chu mak ati khop mai han se mai tur po ashalo amit tui chu talo tur chuan adang shama makdeu mai in anaw tom po chuan a u wan chu khoi na reng reng anei lo anu pan laya a hlotlin thein turata na thei patop chuwa jina po chunjom theilo tu nge mai chu a Diriam chunjom tat anu hna chuan tom chuan kanu ngoisan mai mai thinte he khovera piang chuk te hi kein anglo fawania lotling tura piang te locham tura piang te englai mai po vui vai reng chi te hi chu omve shimania ti in alo nui vela chu tongkam zet chuan uana thinlung chu adek zara mai ma se tongkam khatma chuan a chang chung lo rilruna tak chuan helmet chula in pon lama chuan a chu santa a chuak tur po chu anu chuan tongkam khatma in abelo ama ni lovin a Fapa tom zok chu duat takalo chul hau lawin atil leilai chu ei borbor tur chuan alo fi sau zoka uana rilruna chu engatan ma an ngai lo an rap thak nu fa khop mai le wana po chu ana thok na lama chuan kalain rilruna takin ama chuan hun alo mang meka kanu itan hian mi hlo cham chu mo kaloni a tin apun sep chuti lai tak chuan an pi chuan vin takin aron kau that khlai hmuna khan engei tia engei din reng na thok ta che aron tia a o ka chu ngai no bei lo kher mai man mo takin wan po chu na thok tur chuan akal leng hal an pi chu an an chun zamin rang takin na thok thin ola taima takin thok ta cheu pasona vini ngai a hian engmotal mu ka du ni alo ti tun tu na
in thada ha olovin thokang cheu veina kan pu thar alo kal dona social ngai lai engma ahmutur ani lo ati chunjum bok chuti lai chu tompo chu office culture anu chuan alo thla meka ni sain a em lo nan chuan ni liap te chuan alo zun kol vela ka fapa du tak ka fapa mel tha ni sain em palang che phim khut takin kal ro te chu alo ti vela a over venga mai tompo chuan anu hena chuan ole kanu voin chu moi taka ka kalangai ni voina ka meeting nei tur hi apoi mo na samai sia alo ti a anu po chuan adik chiani ka fapa moi taka ilanangai nakin lokwa kan ram chunga company lian le ro pui ber lani mai tur ai o turakal initi ka sareng che ti in alo phur tar khop mai afapa chu achuang hlebok ti chu asiat mai chuti anti ti mol lai chuan tomatek se cha chu alo thleng ta a anu nen chuan in mang tha in tompo chu akal liam tur chu anu chuan athli renga ka fa pam hel tha ka fa padu om ka fa pa biang no te chuan ti velin ka va han chu tak che em te pa chuan flying keys te chu an pikol vela henu hi no over ve tak chu an ver rimin karia darkari lote aliam no chuan tompo chuan akal na tur mun chu athleng ta nola chuan thatak chuan lo dong songin chibaile sar kam ho chu kalom hle mai alo tiluama tompo chuan thatak chuan lo changin enge harsat na te in nayam ti chuan azot let ve a nola chuan engma harsat na nei lo ve engkim a tha e nangma ngein lo en fiat a che sar te in kang na kong chu ako mo anin sakchu lampang en tur chuan anin zui don da chulai mun chu wana na tho na mun ngei mai kha alo ni tlat mai le engthil nge thleng zelang le wanan boi taka cement bag alorem that lai chu tom chuan ahmut hut abai se lo lutuka uan ahmu chu ani po chuan mak ati ve view an mai thei zoite chuan uan anti sapa ma se uan chuan a shelo nge a chan lo mai bi lama tom lampang chu a hoi lo shim nula chu lo in rol vatin nia uan ni kha kan na thok tu ve bok in shingayam ni sar alo tivara toman a chan ma chuan uan chuan aron muta ron pan phei vatin andres heta ingei ti a ti in alo zota anui var ma se andres chuan a be se angin alo dong song tlatlo eng tiklai ma ilu ave thailo tur din mun lo in helai mun a hian kalo kalani hi ati zoi sap ring tak chuan han au chun zamin invite khan lo ngai tharau ka thil soi hi helai mun a hian arang takin local khom rau atita nula po chu a hlau thon mel khop mai chu tiang chi chuan ta thok te po chu man mo tak chuan an lo tlang khoma chuta le andres chuan ke hi andres castillo ramirez kani a he company nei tu hi kani baka he project a hian charge la tu kani bok ti in mit khap mi alo chuan a u wan chu a en takal mai in thiam lo tak chuan lo nuin wan chuan apoi ke te hle mai kalo shalavani ati chuai ra ya andres chuan lo chang la in ngoi makro ithil khapekro bani ni e atiringot mai angai na shalo takin wan chuan anaw chu ena shil hai tak chuan enge omzia ti chuan azota andres chuan wan mi tak chuan enin ka company a hian mi hlo cham ta hi ka du lo ti chuan a soita fak mai le anaw ri ruput mang chu wan chuan mak ati kher mai midang shiat velo tur chuan andres i u kan hi atita mase andres chuan engatan ma alo ngai lo katan engma inilove kanuna hian mi hlo cham te hian mun an chang ve ngai lo chuwang chuan ithil chu pekla chuang ha ro atile ta lo ve medang te po chuan mak anti aninge yang tu ma chuan engma soizai reng an relo ain en he ho ringota wan chuan anaw re ruput mangchu mak atingang mai helai hian zona om paltakin kan soifi ro kange tom kan tiamo andres kan tiamo mithum honan ni ti kha lo se taila mishing chuan ming sang kan nei ve chin bok khamo kan the thiam tur anga yang andres kan tiamo tom kan tiamo boilo tur ani e tlai lo ni chuan uan tu unaw po chu an tho na tang chuan anin lampan chuan an ho vele ta a
inan Thlen chuan uan chuan anaw laka ariluna na chu anu hena chuan a Thlen ve a eng thilma ti sul kanai ka hesi lova vena alokala ka hna tangin min ban ngot ani a u kan hi sin tin anu hena chuan a Thlen ve ni mase anu chuan eng thil nge alaka tangin i bai se ya eng wangin nge hna chu a pek ngot ang che inawani wangari ngot chuan mo tin anu chuan alo chang dai mai a chan lewa a emang ati zui bok chu tong kam khera chu wan chuan anu la katang chuan a bei sei hau lo tlem te tal chuan a thlawang chu a hau sak ve a bei sei ani ma se hetiang hi ani ta si andres po chu loin rol vatin a chan le wang chu a ngei lom i chiat angin company ho tu kani a na tha du mi kani wan hian kamita tlung lova chu wang chuan ama ai tha thiam zok na thok tu dang lakbel ka du wang ani atita anu chuan chu isiamo nangma na thiam lo le in thlada lo ta wangin lo thailo na awanga bani ni a chote chung chuan in nau zoki ilaron thiam lovamo tin wan chu a hawle ta shap mai heina po hian om velo la a thang lak lo lutuk that chabok si eng mati pe nei lo thiam nei bok si lo ati chun zum hala andres po chuan anu chu lo thlop tlatin Hmusit takin uan chu alo trong khum ve bok uan chuan anu chu ngun tak chuan an ena engei seyom zia ti chuan azot ta anu chuan ka seyom zia chu ibung ro te terla arang thayang berin he in hi chu sanong che alo ti ta mak mai uan chuan anu hena chuan min hat chuak ti namo tin azota aril ro chu anakher mai anu chuan ni e kan hat chuak che ni milak lak lo tangkai na nei bok si lo puitling ini a kan he na iom ve hian harsat na chi min Thlen englai ma in kamamo lovang che kalo tara kalo chak lo ni poin min en kol tu turin tom a ome alo tile a chuta zet chuan wan tan po chuan hre thiam lo chi chu ani talo alu chu abung hat ngata zoite chuan ole ka hre thiam e ka chu ka nge tuna chuan kanu le kanau hian min mamo na in nei to lo ani ange atita a anu le anau chuan athil soi chu poyan tilo na samai le wan po chu apan na lampang tur po re chuang lo chuan akala zela nakina chuan phul mun nuam taka chuan thuin age kor ipte tang chuan apoisa nei chun chu an phora alo nei tamlo ngang mai ma se san hi khat aria turata na adai chuan atok mai tlangwal ani a reilo te hnuwa na chu amu mayang ai khop na chu athok chuak ngei torani tlangwal ani a kut ke kim ani boka atan har salo tura ngai sak photang chuti lai ve thung chuan akal santak tom tanu fa chuan engma tak ti chu antum ni ngei torani moi tak chuan an loin thuama an no chu tak uan chuan an thin lung chu alo hle ti chu a hriat mai ome atu kho chu alo wara nola pakhat chu a bazar ain pombor hlemai chuti lai tak chuan abulat langwal chu ran pan vatin chunu chu aron puita chupa chu tudang nilavin wana kha aloni wan chuan nola chu ran pui vatin mis khoi ke man kaloti sakang che ibore mai engma ti dong hleine ka manalom tin chunu la thil khai lai chu alak saka athil pom lai chu aput sakbok chunu la po chu alom hlemai ari tuka ka keng hlei thei me ulawani kalom lu tuke solai maya sun kakara oma alhalo solai sun min bata sakta che ti chuan alo chang ve vata wan po chuan ole ahar saleinem ka bata sakdon chani ati en nula nen chuan akar om nalam pan chuan anin zui pheita nula chuan alom em wang chuan lom thu seinan paisa chu pe katuma ma se wan chuan alo du lo chuti paisa alak du tlak tak si lawa chuan nula chuan anile ichunga kalom hle maya engting ne karul thayang che ti chuan azot le a chuta wan chuan nimin maya khan kanha tangin kabanga tuna hian na ka zung me kani brick karem china khongai takin na tho tu isia ni chuan min ko mu thei chuan kalomu tang abak engma ngai lo tho tur ka zung na sato khop mai ma se tung thleng chuan kalam molawani alo ti a nola chu anui deuh hak avaram chak ve inharon zon na hi afu don revin kasia architect kania tuna hian in saklai mek kanaya na thok tu tur chu kan du alom
idu phat chuan daktu kha i local don nia atita a wan po chu alom khop mai tak mo anti he ho a nula chuan tak te renge hi ka business ka tani a heta hin kan tha thona mun po alang veka hemi address a hin i local ngei don nia alo tile a kalom hle mai kalom lu tuk tat engting alom tu sei tur nge po ka thiam lavani wana na lo ti chuan nula nen chuan anin ena an nui var engma sui to lo chuan an kalnalam ve tura chuan anin chen rang tari a thleng mazat aliam le no chuan wan po chuan an Hmangaih chu alo la thokani ti riat tak chuan in satuten an hak thin thomno chu alo hale ran to chumini tan chuan an na chu aso to nge alo in pen fai mol lai chuan ama alo pui tu architect nula chu lo langin wan chu aran awlo lava hey wan i thamo tunlai engei ana isir na lampang te ti chuan aron zota wan chuan lo chang let watin emis nangini mo athakop mai tunlai chu ka tha e mase ha chu ha thla fe angreng khop mai ke example ka ti thavio ania ti in lim tak chuan alo changa tuna alandana chuan wan hian zirna achun zom le ti chu kan thei ome nula chuan wan kalom pui khop mai che mi fing takinia mi that takini bok i thorim na hian mi ro pui tak alani tir don che ani alo ti vele a wan chu local hnai fatin nulakut chu aron von saka heng zong hi nongma in min pui wanga ti thei chau kane omlo la chuan tuna ka thil ti lai hi engma ka ti thei hau lawang te in nula hna chuan lom thu aron shil mola nula thung chuan nilove wan engma ti ka nei hleinem nangma thorim na te thei patop chuwa i bai ram na te hian ka soita kang khan hlotlin na ala thlen don cheni tuna chuan cement ila pukul mai ani thei ma se arei lo te hnuwa chuan nangma nge in iduang chia idrimang chia kha in moi tak ila sadona ni ti hi ka riani alo ti ve a anui var anin endana chuan hemi te pani hi anin holo view ani mai thei ni hun chu aliam chak le mai tuna chuan kumli lai alo liam le ta doctor clinic pakhata chuan doctor le no pakhat chu anlo indoor meka doctor chuan chunu hena chuan kapi tlang takin ka hrelang chenga idin muni athalo tak zetani ti chuan alo sui meka damlo chuan doctor hena chuan doctor khongai takin chiang takin minhan chil lo te ithil soyom che ka thiam lavania alo tia chunu chu tudang ni lavin uana du lava na chuk tu tomanu ngei kha alo ni atlaphan mel khop mai doctor chuan ni e ani le kasita kang khan idin mun hi athalo angreng khop maya ma kan lak wat ngai ni arang theyang bera kan zei che ingai ani ti in ashil fiata damlo chuan lo zot le in ani le kadam chuak le ang tiro ti chuan alo zota athla chu aphang tak setani doctor chuan atha theyang ber kan du sakchea itha chole ngei theinan arang theyang bera zai hi kan ti angai ni ti chuan alo chang le alom viewing im le ti in damlo chuan alo zot non le a omani lau thon hi chuan zo na po kan nga thin kha doctor chuan tlang tak chuan a chang le ta tilol sam tak chu ani hau ulova ma se theilo chu ani lo tlang takin ka soyanga aul sam lem lo boka a zaiman po hi ato mai thei sumle pailama harsat na in nengem ti chuan a zot tlang tarok mai le ma se harsat na chu an nei arin omlem lo tomanu kha ani miau maya rinange nge chuan damlo chuan sumle pailama chuan doctor harsat na aum lawang ka Fapa hi sumdong hlo tling tak ania in zaiman le atu zong chu engkim aman a perfect mayang alo tia mangang boksi zaidam thei tur in ngai do boksi atranui ani te bermai kumli lai aral le ta ka chuan uan po chu azirna tang chuan a graduate ta restaurant pakhata chuan mi che pakhat na chuan hlim takin hun anlo mangduna chunula chu tudang ni lavin kumli liam ta ama puitu kha ani kan lo rin hlel ruk ang ngei khan aloi ngai zong tak ani don hi nula chuan akuta chuan chel sakin kalom pui che architect Juan Castillo atita wana chu architect ani veta tina ani chu wana chu hanuyen architect anti sapa tuna chuan architect chu kan veta der mai sia oi harsa katimange tin anui hak khaka
kum eng mazat kalta kha chuan engma kanilova nei po kanei heklo mase tuna chuan architect Juan Castillo tiasui kan ve don ta tin Amah nu lading chu chiang tak chuan ena kalome o atisapa nula chuan wan lom thumin thil fo thin ta su heng zong zong hi nangma thora ane ke chuan fui chain thei patopin tran pui thin chema ila nangman tumlo ni la thei patop chulo la hetingang hlotlin na hi ichang ho lawang heng zong zong a hian kabula hian lom thu sei angai lo nangma thorim ra liu lewani e alo ti ve a nei don var varin alum na tur liu lewatana an lei an apple juice chu lakangin an pani chuan thu theng an ti don ta a chumin hu chuan nola chuan wan kha chau khala ni leine thulom om dak mai sil tur che pakhat kala nei sin an tia wan po chuan ngaklal tak chuan alo ngai thla he khopui chunga project om to zong zong zinga lian per mai chu wan kan khoi don ani ti in a sil fiata he central building kan sak tur hi asum from po an khop mai kan sak zo huna chuan wan nang poin lo eng mozat chu in ei ngei do ne ti in a sil fia le ta wan po chu a hlim ngang mai le an pani chuan anin ko ta vong vonga lelama chuan tom po chu alo thin rim khop mai eng tin nge ke ma ni nilo architect dang hna city building sak tur chu an pek thei jok ti in a thopui te chu alo an khum shrap mai he project hi kan ta ngei tur ani sin ti in tom chu alungoi lo kher mai ma se a thopui nu chuan thil hi hra thiam ve toro company tu mai in min thopui du tol vani hi ti in alo chang thunga kumli chungin building po paria chi kan la sa ni ti in ani po chu adel ru ha mel khop mai hetiang sela kan kal chuan kan company hi atla chenge nge yang ti in a sei chun zombok tom po chu adel ru a ha ani ma na a thopui nu hena chuan lova chuak phot te ti in a hrilta a thopui nu la chuan enga ti in alo zota ma se tom chuan ado thei to lo thinrim tak chuan chuak vat mai te ti in alo vin tuara chutia toma reru ha taka office alo thutlai chuan anu chu aron lang hlol mai toman alo bi ma chuan anu chuan veina doctor ka famwa arang theyang bera zai ka ngai thu doctor in min lo shilani ma se a zai mana to ema wangin in zai chu tilo mai turin ka ngena ma se a thei bok silova ti in a fapa chu a shil ngal mola toma chuan alu chu lo vonin ngoi te kanu tuna chuan midang chan phui thei din mona po kading lovani alo tia anu chuan mak atina samai ka fapa engei sei omzia ka theilo ti chu engei omzia ti in a sot non leta chuta zet chuan tom chuan ani na dik tak chu aron buang chuak ta paisa ka nei lovani kanu paisa ka nei lo katla chevek i ru thiamem ti in anu hena chuan mangang tak chuan a soita anu chuan sumdong ho satak kha ini thin ani lom ni sumle pai pakhat ma ilo khol lawamo ti in a trap ta zoi mai tom chuan tlema zong ta chu khole ti in alo cha chu tiang ani ta chuan ka fapa ti in anu chuan alo chang le atong chun zom ma chuan tom chuan hre thiam ve ta che ka sumle pai khol ta chu company tan katlak chiat lo nan phul ka tran that le nan alo tia kalla midang hena tran puina chu wasong mai te atita chu thil zat chu tom hian a soi lo tok tur a soi ani ama ngei poin chu thil chu soi chu kher chu adu hau lo mai thei amai ro chu ama ang lu tuk chuan adu lo thleng atong tir po ani ve thei thau mai anu chuan ka fapa in yelom midang hena tangin tran puina ka zam angai leine paisa inei lo ani poin ika lei thar kha sal mai ta che kami khan ken en kol theyang chu ti in afapa hena chuan a soi le a ma se tom chuan alo rem ti ozong lo kha thil kha ka thil nei zinga ka ngai lut berani kha ti in anu bola chuan a soi ta mi mai engwang ma in kha kar kha ka sal lul lawang idu chuan tan puina chu munda tang zong mai ro won po oma ona bola vakal ta che ala ti zui thil dang poi mo ti tur ka nei ti in a chuak ta dai mai chuta zat chuan anu chu riruna la in chirin a puak ke da kalalpa hetiang hi thil thei ani donem nei eng thil nge kati ta kang tin thutlenga chuan a thua a mui chu pin a tap ta zoi mai du thlan tur eng ma kong dang anei tak lawa chuan ta phone chu la chuakin wan chu phone atum ta ma se athin lunga chuan a ma zong zonga wan chunga a khosak dan chu alo lang zut zuta
Hmusit thin ziate Diriam thin ziate ina tanga ape chualaya ril duna taka in a chu san lai te chu amit thla chuan alo lang zut zut tuna chuan eng din hmuna nge adina khoyangi awm po chu a resi lo lalpa eng thil nge mokati don le tin a tap le ta zoi mai khongai takin min puiro lalpa tin lung chetak chuan ai ni thlop phlopa kar chu alo liam vele ta wan te po an pahni chuan an construction site a chuan an lo bui khop maya chuti lai chuan wan chuan phone call adong ta phone chu an la a an ngai tha a lelo mi chuan an no thi thu chu aron hril tatlat mai hunte an liam le ta ga chuan wan te po chu an no thlana chuan kalin lung chetakin atrapa chuti lai tak chuan an bei se lo da ven an naw tom le loyar chu an lo lang hlol mai tom la chuan loyar hena chuan ka sui reng kha helai huna hian ka u nau pa mi hlo cham chu a ngei ang ti in ka sui reng kha alo la ti ham hama loyar chuan tom chu lo khakin khatin khan tong to su amoi po amoi lo alo ti a tom chuan thil danga cha lo chuan heng hian sil te le kanu in le lo chu ka ta tur ani ti kha chiang takin han sil te alo ti thoi thoya chuta loyar chu alo tong chu ve ta wana chu anin inu khan lekha anu chi ani thuro chi pa ngai tak chu ani lova amai ro chu iming alan te lawangin nangma ngai shiat line ron chiar ka duwa chuwa chuan tom nen hian kan local ta ni ti in wan chu an shil fi te a wan chuan loyar pa hena chuan lekha mo ka ta tur ti na mo ti na lo zota loyar chuan nie iming chu achu ngai ani adu thu sam nung bar hi ring taka chiar chuk turin min bei sei bokani atile chuan remiti chuan tuna hian ka chiar ngal mai donem ni tin loyar chuan uan chu azot jing hala uanin alu alo bu ngok ta ka chuan loyar chuan a chiar ta hetiang hian lekha chuan alo in zia kani ka fapa du tak uan he lekha hi ilo mu huna chuan ke chu ka boral to ti na aniang ka fapa ini na ang khan voi khat ma kalolangai lungai re reng lo chati ka ria khoi takin khami awang khan min ngai dam molang che ka ti du da thin che a idu zong ti hlot ling turin puina kan hena tangin idong ngai heklo ina ibang ani ti ka hriat ni in engma inei lo ti reng chungin ina tang kan nut chuak che a hun kalta kha siam that theini se ka vati te lul em tinga ina aum der to bok silo ka fapa min ngai damong che fapa ro pui takini a fapa chuanum tak ini bok ke ero ngai dam tak lo khovel nuwa zonga nu chalo ber le nu sual ber kaloni imo ngoi po ka ti thei lawani tia ka sei thin lain inaw ero adu zong engkim ka ti sak veka ka mangai na zong po ama hena ka hlan fai vekani ka theyang tokin ka tran pui bok chuwang chuan ton tin mun ni alo thleng thei ni an loya chuan chutiang thu asoi lai chuan tom chu alo nui kwal vela mase anui rei lo mai thei ni loya chuan han chiar zelin mase ka fapa wan ka mangai na zong ka pekle thei top chu ka pui ton din mun thlen thei turata na ka thale zum ka sen na ngai chuan min kalsana ka thi don tar kara min phat chana ni chuwang chuan ka fapa wan thil dang engma lian tham pek tur che ka nei lo ma se ka nei chun liao ka in le lo te tak te le karam sim te hi imingin ka da a lo na yang che eng tik ni ma chuan min ngai dam ve thei ngai ka bei se ya chu hun chu thana tang hian ka lo nga krengang he khovela kom chunga nuina amo phurna ati lo wanga itor na zong te pathianin ale tam takin malsom che sela ka pek lo zong let kha pathian thina tangin malsom na dong turin du sakna ka hlan mol che ni Hmangaih em inu pepa tin loyarin chule kha a chiar zo chi ti chuan wan chuan anu pi chu ko in a trap ta zoi mai tomero thinrim na in a khat ngal thung wan chu anu pi ko na tang chuan tal chuakin thana chuan a bok thopa anu chu bia in ngai damini kanu ka ngai dam che atimol mol mase tum thung ero chuan loyar hena chuan he thil thei ani lo he in hi ka chan ngei turani ka salanga ka sum do na bul chan nan man le ka tumasin alo ti a anu thalam chulo hoin kanu engtin nge heti hin iti thei zo he in hi ka ta turani he mi hlo champa ta tur hi ani lo ti in
anu boral to chu a chu chal ta bi be mi le chuta set chuan uana do theina po chuan atlin ta bik long ani ange a try Andres mi hlo chammo kani lo ngai tharo le ke hi architect kani to sin tin tuna hian he ko pui chunga project lian ber hi kanu pui nen hian kan khoi don bok ti chuan a rilta tom chu ameng sau ta kok mai eng thil moin soya nang ma ni hi animo ka project khoi tur min chu sak tu chu kha project kha min chu sak lo ni ola chuan ka company ka chamek tur hi ka chan him thei don asin ti in athin chu arim hlemai ma se wan chuan Andres in hena tang hian eng thil ma kan lak sak lo che lo ti in a o chu adam dap thung tu hena tang ma eng ma kan chu sak vengai lo harasta ka tangin thei top chu in kan beya lo thlina kan chang thin a lo ti mak mai chumin ho chuan an lo yar chuan anu le kha poi mo chu wan chu apeta tompo chuan tingena shalo hle nungai taka omin achal chu adom ta vong vonga ole clear tu te khati som kha tun chuma kan ti chu le thei chu no ni le ta se ka video te min lo thlir sak thina wangin in chunga kaloma khonga in like le subscribe kha miloti sakzel do na nia zanin hun manuam le vek ole